kan hun tong mek thimna bung som pathumna letling tu h1 diki marsala ne na anin biak zo vele barni se chuan kevin oida chu a phone ngala ma se tu manan changlo kevin oida thona mun ghost brothers timber mun chu a phone ngala ma se kevin oida alo la kal lo thu an lo shila kevin oida na tlo thin evergreen tavan baker mi chu barni se chuan na bepap ngala anei tu pa der chuan ron changin oida chu adan pa ngain tokin jing khan aron kala azing tho atho fu vak lo ni in ka hria a thian pa ne nan in sual le ngala tuna ero chuan khoilam nge apan ka hri hau lo mai atia barni se chuan a chin chang i hriat vele a son clearan office iron shildon nia atia phone chu ada ngala barni se chuan engpo ni se marsala thupek angin ama nge wa chua kevin oida zan na tho chu tulin a hria a in siam sok soka kermen hei ka chuak dona marsala min ron biak atumani chuan ka chhuwa thu hi lo hrilla a hre thiam mayang atia man mo takin a chuak ta ngala chulai hmun atang chuan baker chu mel som pasari lai hla ania oita chena chu har saru tok lo chuan azong momaya baker veng ton tir lama lo ni hlawa thing in lian pui le hlui takani chu in lian pui chu barni se chuan a han pana a chhuanom te chiam lo khop mai a hluin cheibol lo ti a hriat hle a bul vel te chu arim tui lo hle boka in chung chu a han luta corridor sei takhi alo ama a thim rui boka corridor thim rui a chuan a pheya chu ti lai chuan in chung pan na kai lo na tang chuan ke pen thom a hreta a chu ke pen thom chuan a om na lam chu aron pan thazel ti a hre theya barni se chuan kailon in do chholam chu a han ena mi pakhat mel hlo om le rap thak zet mai adum hlira in thuam mai bol thluk mai le hmul deuh thep thup hian a omna lam chu aron pan thla chut chuta barni se chuan a rap kher mai hey tungei ni a mi zani na yem ni tin barni se chu a han bia chiang zet hian a en kul maya barni se chuan ka thian ka ron tlo mai mai ania kalome tin a hmalam pan chuan a kal ta sok soka a hmun la chu a thim rui mai bok nen thom ri wa dang reng reng hria tur a om bok si lo barni se chu atir la khor der dera chuta in chung chhona kailon dang chu awa thleng hlola a thota huaya in chung sang fe a hian electric bulb pakhat mai mom ri lena bom nuai to hi alo de ve ve a rong ta chu kum thum kalta vela an hnoi khani omani a thei to pa chakin akal chho sau sawa bangvela thil in ziak nok nuai te chu melpo a man me ulo a man mo na ka lain a phei khok chu thing phel kara la tang le ta ngala in chung corridor sei pui mai chu a han thleng ta a pindan kong khar chu alo tlar phei thota barni se chuan en phei zar zara kevin oid tin ziak chu a hmuta a kong khar chu a han kika tu manan chang lo tlemin a han nem dewa a in hong ri ta tua tua in chung chu a han en nak chuan karei amaka makin alo hnoka a buai ching pen vek ani bere barni se chuan chu tiang reng renga in chung hnok chu ala hmongai lo ke thei zong zong ke veka phel thei zong zong a phel vek boka lekha le thil dang reng reng chu atla dar nuaya banga chuan thuten om le za mo tak tak chu lian pui pui hian a in ziak boka barni se chu angai na hrelovina handing wang wanga aruk tak chuan a hlau hle ani sachana ina khan marsala kha engtin nge awa omang ama in nge po a himbi ka ngem ti te chu angai to kai ta zela police han hril don se an mani ebreng tu buma le hote an ni boxi kavin oi ta hmu turin lekha aziaka kongkhar po honna chuan a zepa hoi zak zak chungin in hnuai lam tu apan ta a man mo zatina pen thla sok soka in hnuai chu raka paruk vela a thlen ma chuan thildum lian pui mai hian aron zuan ta a chu pa chuan a kora han pot thler koka a the vial topa thim deuh ru hnuaya chuan adum hlera in tuam pa kha ani ti a hre thei ruaya barni se chu stepa chuan a lum thla a atar me chu a thlau ti chu a hria ma se han ngai to thei zia zang ani to lo chu pa chuan zuin chhuata alum reng chu a thlo chor chora
a phei khok dum lian pui chuan alua chuan han pe chot maya aka le abeng atang chuan thisena chuak ta ngiai ngiaya chu pai na kalsan lai chu barni se chuan chiang lo ruai hian a hria a chuta tho han tuma atlule noka abak chu engma hrazui talo police pa chuan marshal chu thu han zo thina ma se engma soidu lo angoi tata tual tha thu ani hi ka soi thurin om tak kan don danin tokin zinga khan te ther mala ina i om ani oma chu chu a thi hun lai vel ani bok chu thu a chuan soi turin a yem police pa chuan han tia marshal chu angoi tata angai to na chu akal thui hle aril ru ti boy tu ber chu thurin om tak ati chu ani chu mi chuan engtin nge te thar mala ina a om ti a hriat anu pui chau lo chu tu ma akal thu a hril si lo police pa chuan chu engma isoi don lo mo a han ti le a marshal chuan a chang lo a om da na ti dang lam bok hek lo police pa chuan adar chin ak pa in ani le iu kil ming min hril ro kan ko sakang che tan pui ngai ani hi atia chu ti lai chuan police pakhat hian a ron bia a hey a sona tangin an bedu che atia police pa chuan phone lak pa in detective Nelson akania alf nangini mo oh heta kan hne na om I bedu lom ni kan bula chuan a tong du tlat lo ti pa in telephone chu marshal a pe a marshal chuan hello marshal hogan akania a han tia marshal enge thil om zian reng reng rumala chuan a ron tia marshal chuan ka sei theilo ti chabina changa rumala chuan te ther mala tha ania an ring hlel che ani ti min hril ringota adikem atia marshal chuan ka sei theilo te chau bokina chang le a rumela chuan thu tak fe hian marshal lungai thachang te ka tan pui theima na che tia ron bia che kania thil hria swal pala om ni in karing tan pui thei nge che ka in ring ani te ther mala ina chuan enge I ti reng reng ti na zot le a ka sei theilo ti chu a chana don chhun chu ani le mai marshal ti tak zetina nia ka ti ni police ho tu ka ni hi thei ngel la I thian ka ni kha ta che thil om zia chu min hril vat te ka tan pui thei nan che chu chu apoi mo ani brumela chuan ron ti a I thei ani chuan min tan pui ta vat reng che ngai no be te chiam lo hian marshal chuan a ti a chu chu ti ka tum reng alom detective Nelson kha kalo bele ange enge ka ti thei chu ishamayang win deuh takhian brumela chuan a ti a Nelson le brumela chu reivak lo an in bele a Nelson chuan ni e a tha ang ke ai chuan ti thei jok da yang zoi sap hian a han tia anin biak da na tang chuan anin sia that mel kop mai Nelson chuan nui deuh sung chung hian marshal lam chuaina I chung chang chu angai to adona ang khop mai midang han ron lok ani ome atia marshal chuan engtin ma chang lo alua buringota tuna ze chuan brumela te thanga marshal chu a ok chiang ta a ang ta hle mai brumela chuan engtin po ati thei ta ani khopui chua san lo thei lawa mitam tak chunga alo ti dan te marshal chuan ngai to chuaka editor masa te ther malangei po no pongpong swal angin achung thuan tlang than tira ani marshal ngei po hi tual thatangin emniang hermal chuan marshal chu aron bele ta a marshal tun lok meya khan chanchin kadonga barnisin to swal atok ani ome bekar lama ambulance an thon mek ti min ron shilani atia marshal chu anging loya min han shil chiang deute ativata rumela chuan chu bak chu thu chiang ka hrebik lo reilo te a ka hre theyang engpo ni se longai thate ka thu nei na wang liao lewin an chwa don che ani astona kir le vatla itana tha ang tin ka office a tlai dar thuma min ron muang che chu chu I theyangem thu nei o fe hian ron tia kalo kalang alf marshal chuan atia brumela chuan a tha e ani kanin modon nia atia detective chuan marshal chu akarom na thlengin awatha thom hnodum hlanga in thuam pa kha aston lampanin atlana kothlera te chuan atlan vel ruaya atap chel chula aw vel ruai boka ramhoi swal tak tak panga chuan anunga anzuya wangwatin mi azuk ang mai hian ataksa chuan an beya an tin zum tak tak te chuan apanga an bur fura
an chung zo na chuan van tir ko paruk hi an ngun hnam homin an thlok ve zela sirtin mei chu vengin ramhuai ho chu khoya ma peng thei hlek lo hian mun pakhata kal tur hian an kal zela thomhnodum hapa chu atlan zela ramhuai te po chu an kal ve zela velama pension an han tuma ma se van tir ko chuan an lo dang zela chu pa kalna zela kal tur chuan an ti tlata ramhuai ho chuan an ngam si lawa hre chungin an kal ve ta zela pastor busale an divorce dia chu pathian thu soi mal pa in chulai hmuna chuan an local ve meka vantir ko pali triskala krenia setale sian te chuan an veng zela fozi dia chuan ekhai khule tin bu sa chu ko muwa bu sa chuan enge ni ta atia thudanga chang lo chuan fozi dia chuan hang in ring ro khai khu bopi ko zia ani khu atia hang bu sa chuan an lampana tlangwal pakhat ramsa ang mai tal buai le mitmeng arwai launa akhat man phar chunga local chu amua chu pa chu a chiang kher mai anu le apa te ring tu thatak an nia Whitmore College a akala tanga ramhuai paya rui thei chi sang ching ta ania anu le pa te chuan an fapa bobia ta na tong trai tur po in ko ran ho hne na an lo thlen to thin ani bobia ko chunga ramhuai panga te chuan vantir ko an hmu chuan bobia chuan tlan bo san wat turin an shil mola bobia kalbo mai tur chu vantir ko te chuan an lo dang ve tlat boka bobia chuan hengka te chu a han ena a aw vaka a kho zoi boka an dia chuan dam dap hian bobi chorro I chawani kha atia bobia chuan ai ka du lo min kalsan ro nangni nen ho thei kan ni lo ati tuara ramhuai ho le vantir ko te po chu an lo in ma chon ve boka vantir ko pakhat chuan angun hnam chuan ramhuai pakhat chu han nor hlaka chu vele bobia chu a thing noka min kalsan ru ati tuara hengka chuan awa hnaya I suam mingin ngoi to ro atia ngoi to ro lali suam mingin hengka chuan atilea bobia chu thu sop nuai chung chuan a in hni fapa engma soi to lo hengka chu kun hniamin bobi min tha theyem a hantia ramhuai ho chu bobia bengbula chuan an lo aw vaka bobia chuan engma a hre thei lova thil omzia chu thlarawin hengka chu a hria tira nang ramhuai bol hlo pa abenga tang khan lo in thiar fe hlim ro atia hengka vek chuan bobi a han tile a bobia chuan o thusil tu atia heng thlaraw ho laka tang hian chhuwa zaleni du em hengka chuan atia ramhuai pakhat chuan ai du lo kan ta ini alo tivata chu vele bobia chuan ai du lo kan ta ini ati ve ngala hengka chuan nang thlaraw swalpa longoi to ro bobia ani kabiak du chuni endi khoi mun emo ipan puite ang atia endi chuan biakina tha ang hoi bobi local ro tin abana akaya kothlera chuan ashwai phei zela marsala chu kevin oita chen na lampanin man mo takin tlana ma se barni sita chu anlo om to lo awangin aston domdoi in lampanin atlan le ngala damdoi na than chuan nurse pakhathian emergency pindan lam chu alo pan puya chuta chuan do kan sei taka barni si chu anlo muta nurse sian a mai vela thisen kai chu alo sufai meka barni si mela han mu chuan marsala chu athina rimin insum harsa atingei mai ni khata thil thenga chuan atam lua athi dewani engemaw zonga han ngai to phei chuan ama ngei po azamin launa le beidon na te po anei ve hiala barni si hmoi chu avung bura marsala chu zukon hniamin tunge hetianga ti che atia doctor chuan ama hi boy pui ri dewanga ya biak vakchi ani ri lo alo tia barni si chu zoite hian ron tonga ma se marsala chuan hre thei lo azukon hniam le a barni si chuan min swal lo min soi sa shepa chu bak engma atilo atia marsala chu athohuaya marsala chuan soiturila nayem atia barni si chuan sachana in chu enge alo an a fil fai tha em zoite hian atia marsala chuan anok thakop mai
mi tu emazong a che ani sachona po akal bo to ani ang a om lo reng khoya nge akalanga engtin nge a omang ti ngai dan po ka nei lo reng atia Bernice se chuan hriat tham lek hian oita in po chu tiang bok chu ani banga te chuan in ti thaina thu chi hrang in ziak bok ti in chulai a thil hmu tlang puile oita a hmu zo lo thu chu a hrila Marcel chuan police ho chuan te thermala ina kakal ti engtin emo an hria ni ngei tur ani sachana ina ka endik vel line te thermala thi chungchanga min ron mana tuna hian police thunwaya om kalani atia Marcel te thermala ina ikal tur thu kha chu kermeni po ina hriat ngei kha atia Marcel chu han ngoi wanga kermeni hian thil tam tak a hringei tak mai eng po ni se a thaveke bu melanen in hmu kan langaya ka chua san photang che atia Bernice chuan zoite bok hian Marcel film khur ro film khur tak zetang che atia Marcel chu a chuak ta ngala Marcel chuan Brumel office lam chu apan ngala a chunga walu chuan secretary sarai chu ado kana alo om lova Brumel la chu office a alo om bok heklo Marcel chuan asana a han ena tlaidar thumari to si chutia a hoi vel lai chuan meiche pakhati alo langa chunu chu Marcel chuan ala mungai hau lo hello tunge ini Marcel chuan han tingota meichia chuan kaming chu barbara yania khwal chhon tu kani atia khwal chhon tu a khonge sarai Marcel chuan atia chunu chuan sarai po ka hleinem enge du inei atia Marcel chuan khonge Brumela tin azota chunu chuan Marcel hogana iniem atia ni e tin Marcel chuan lo changa chief Brumela chuan conference room a ngak reng che meichia chuan atia Marcel chu man mo zetina chokthla a conference room chu a han honga Brumela nen chawa in motor emo in ti na kalain midang po an lo om ve nuala Marcel chuan han en kwal thuaka Brumela thian te hlir an ni ti a hre thei mai Marcel a hmu chuan Brumela chu anui then tho a hello Marcel khongai takin kongkha ka han khar le ta che atia Marcel chuan a ke da han pet khara Tulai hmuna lo om ta zinga chuan Marcel te loina hmuna an pastor Oliver Yang te Windsor lama tanga local detective Nelson te midang alam hmu ngai lo mi panga lai te pa ka Aston ko bor sap thar David Steen te an nia Marcel chuan bor sap thar han hmu chuan hello Steen nangini mo helaya kan in hmu te tlat chu awamak ve atia bor sap chuan chang lo nel om mel takhian a han nui luya chuta Brumel chuan Marcel thuro ti in thutna ruak chu han ko hmuwa Marcel ero chu adin na ngai ading renga a che ei lo Alf kan pahne in motora kan soi chu hei hi mo ni a omzanei fe hian han tia Brumel chuan o ti hian kan in hmu chu ani ngal mai alom mi then khatte hi ishelo mai theya hei hi ukil thiam tak Tony Salsti a ania Net Wisely Independent Bank ho tu pa hi isha to mai thei tin Eugene Baylor college lama an ho tu pa hi ishiat mi ni in karing Marcel khongai takin thoto ta che a han tia Marcel chuan katel ve lo na tura chuan thula ve atia Oliver ya ka chuan chu lo chang thuaya Marcel hein khop na hi khotang mi pui ta that na tura ni alom alo tia an thu soi engma angai to alo Marcel chuan ka reporter Bernice chu tu ber hian mo lo khoi cheu a han ti ta phong maya Brumel chuan alo chang thuaya Marcel hetiang thil hi be film khur lo te chunga chuan a thleng fo renga sin atia chu tong kam chu Marcel chuan tor harati ngei mai thinrim zatian Brumel he thil thleng sathlia le thil na mai ani lo Bernice hi soi sak le hliam tuarin a oma ma se I hoten engma an tilawani achan le wang chu hetami te hi chuan in hravekang tin han mel kwala in zawai hian heng thila hian in rol vek ani mi in lua lai in ti ching pena mi in ti thai thul mi in hnot chuaka Brumel chu ku zung chala ko pa in nang pa la hi ina arin omna chete po inei lo I thil ti theina hi midik lo te o be na ni manga
ina tho bol hlo tak khu nan Oliver yang chu alo in rola Marshall ati man chawa Marshall chuan yang nang pastor pathian mi inti Christian te ta na enton tla ka nung tur si hian dot min shil char char ani mo yang heng thil zong zong phe na hian mi thatak angalan tumini beya langsa tin doi mangina bum kwal chia pon lamalan moi tum si dan te kha isya em nang ma arin na ngat thin ta chu dot hlirin ani mo ilo chom thin ati ta phiar maya in chunga mi te chu an ngoi thapa Marshall vek chuan nang ni ho hi khotlang le mi pui rong bol tu nia in sia chuan hitlara kha chu mingil nei le zaidam tak ani nge yang he khopu ya hian ramhoi ho nen in thurwala in kong lo dala piang chu in da bo mak maka ka chanchin bo in la chiar don khop mai thian te u tuna hian thu soi bel du in nei chuan han soi ula chung te po chu chanchin bo chuan kan thutel ngal don nia atia ianga chuan thu soi du anei ti lan tir nan ban han phar chuaka Marshall ka soi du zong chu chanchin bo thoi chwa don reng in thu dik takani ti hi fin fia ma sa zelang che ti hi karon du che ani a han tia chung ta chu lo ngai to boy du su thu dik chu ka hria alom mi poi soi lo tak tak an in le lo le an do te in lak saka chia pe lo anga in hek dan te in ti thai dan te mi zatam ka hria Marshall chuan atia ianga vek chuan Marshall mi ti thai te chung ko ti ke ti vel ta chu ingai bel mai ani lo mo heng ta chu kan ti thei phak pia lama ni lom ishiat angin an dor te kha tharau sol ho omna ni tlata hriat na te an neya an in thiar fi hlim sana ni ti nang point ni mu reng kha alo tia Marshall chuan yang chu tiang thil han ruam man vel chu ithiam zong tak ani lom ni I chanchin le I thui hruai te ne na ramhuai in biak dan te le ramhuai ne na in thoi dan te ka hravek ti tharo chung te po chu chanchin bua ala chuakang langsa ti chungchang le a chanchin zong zong ka hraveka akut le ke ber in ni ti po ka hria tin mi an hna atanga an ban theina na in be na le an ban hnuwa in mi le sa te in hno kha zel dan te Whitmore College board in an ho tu pa ber sachana an ti chhuwa dan te editor masa te thermala me chanau pang khoi khem anga in tlang than tira ason atanga in chhuwa tir dan te po ka hravek chu ba ka reporter Bernice in dumala ianga le ka sepate om ho lai tha ala ka wangin diklo takin an man ti te po ka ziak te lang ati tasia sia maya TL tak hian ianga chuan chu Omni Corporation in le lo ale dan te po isheveka iziak tel don ti na ani mo a hantia noide usung hian ama vek chuan ani le chia pek lo wanga Omni Corporation in le lo anei saktak ta chu engzat nge ni ang tin han zota a han chai vel dan chu Marshall chuan angai theilo kher mai ishada izo kang chu min hril ta che atia ianga chuan sarkar sum lam ziak tu Comptroller Arvin Pierce lam chu hoin alu han buzawa Pierce chuan lekha pakhat chu ron lek chuakin Omni Corporation in le lo anei thar chu azawa in za somruk pathumani atia ianga chuan Marshall heng zong zong hi dan dik thlapa nei vek ania kumnga kalta atanga kan nei tanan ni thil pakhat ichin chhia tur chu Omni Corporation heng thila nei hnu hian nasa takin ma an sona Aston khopui tan mal somna ani ringot a hantia thinrim zat thian Marshall chuan heng mi te hian chi an pe veka an zinga atam zok te hi ka kom veka chia pek lo tum khatte po an nei lo atia Pierce chuan an pe lo ngei ti fiana dik tak kan nei ani alo tia Agent Baylor aron ding chuaka sachana do tho isya a college chanchin dik lo takin a hril che a nangla chuan I to tak khok pui chiam le ngala kota kalakhing mai thei che ani Marshall aron tia Marshall chuan Baylor Whitmore College poisa cheng makta duai tel I ral thuwa chuan a fin fiana engkim kanei vek ital chuak thei chuang lawang atia Bromela chu lo in rolin Marshall a fin fiana inei lo lekha poimo pakhat ma inei bok hek lo alo tia Marshall chuan kathil nei hi in shalo ani hi ti che in changa ianga chuan Marshall ithil nei chu ka hria a ka hmu vek bok mun tina mit kan nei ani ti ishalo ani hi
ithil ti song sohlot lo tak tak te hi atirte atang khan kan chui vek ti thata che te thermalate sachonate dor nei tu jo te bidang tam tak khopui chwa santa te ikoma kansum dona po ti buai itum ti kan hai hleinem iti lo tur iti hnem lutuka ita na poi via wang ti ka hril du che ani in ti thei fe hian han tia marsala chuan he in hmu khom na hi engin hmu khom na nge ni ngai alf keipo min man na tur le min pu chhiat na tur i nei le to hial lo mo nge ka in ron ching le turin mi ron tir ve jok don ati le ta si asia maya ianga chu ron ding chuakin marshal kan thil ti dan kalphung hi esha thiam lawani hetianga thu nei na kan man na chan chu khovel pum pui rem na le muan na tur ani jok atia marshal chuan kan iti chu engti na nge tin lo zota ianga chuan I hriat reng kha I hun tam jok senga I chui mek Universal Consciousness Society hi mole engtika emo chuan khovel pum hi aladang lamanga kan la in sui khom vek don mole atia marshal chuan ti el deuh tak hian ani mo chu awam kom ve chu tiang thil tha buai pui si mi hria choin hlau hle si ani mo atile tangata ianga chuan mitam zo khian an la hrathiam lova engtika emo alla to lawang chu ti huna chuan mi zong zong te hian an hrathiam to anga chu mi huna chuan sa khwa bik po a om to lawanga thuruk po a om to lawang atia marshal chuan chu ti huna chuan mi ti thaile in le lo thu sak chu I hna ber ani to anga ti na lo chhun zoma ianga chuan thudik hi an do dal tlat chuan ani mai rengang atia marshal chu athina rim to kher mai pastor ni lom ni yang ithil ti vel dana hian khoilaya hian nge pathian chu a om ve atia ianga chuan dar chin ak pa hian pathian chu kani angoi de owang wanga marshal kan za hian thudik chu I hriat thiam ve kan du a kan ngai dan anga I kal ve po kan bai sei ati lai chuan khopui la khi in tuma Poitmore College hi leya bu khwarna na manin tuma ani lom ni tin marshal chuan hanmel kwal vela ianga chuan marshal thil thaber tur ani kan ngai tu ani atia marshal chu kongkalam panin han in hera chanchin buwa kan la in hmudon nia atia ianga chuan bung deuh muk hian marshal chanchin bu I nei reng reng lave atia marshal chuan chan vak ngai na po a hre to lo thipor la ani chu ati ringota chuta chuan bank president NatWest lia chu aron tong chhuak ve ta a marshal harsan na men lo ka siam sak thei che ti he sharo marshal chu a hoilet le a athu hria chu oi om lo hial zokin a hria a amu manglam te po angrum rumin a hria bernice in film khur tura acha lom lom te kha a hre chuak zoka marshal chuan han ngai to a ol sam takin twal that tua an pu thumai thei ti a hria chulai hmuna chuan ama ho em tu police officer pahni an oma an puna lo nem nge thlap tu ro rel tu a om boka lo pompui em tu tur borsa pa om reng bok si an zinga pakhat engma soi velo Jimmy Claiborne commercial printers nei tu pa chu aron tong chhuak ve a ani he lekha chutna nei tu chanchin bu sang sang po lo thut sak thin tu ani marshal keini commercial printers lampo in nangnen hian house na kan na yang ti ka lawngot mai kan chin chia danin Aston Clarion hian tharok chung chutman in ba to a hei hi in pek tlak ma chuan chanchin bu kan thut sak thei to lawang chau aron ti ve ta a detective Nelson na po aron in rol ta a marshal thu boy lian tak I or lawang ti hi ka sai thei lo te ther mala thi thu kha kan chui chian huna chuan I him lo mai thei ani atia chuta rorel tu bekara chuan kod lam hi chuan an mi zia azerin thu hi kan titlo ve thina keini chuan I mi zia en chungin thil kan ngai to ang kan rorel dan ang hi thu top chu ani mai alo ti vele a brumela aron enroll vele ta a abik takin mania police lamin kan thudon meichiat mi pat chungchanga khan tuna just be kara thuron soi kha apoi mo ang ifanu hian a hlau em che a angoi rei thei em bokani hemale omza nei fe hian atia chuta zet chuan marshal chuan selai muina ron deng dot ni berina hria na ati tak zet ani omngai na tak po a hrelo thi dai adu hial maya
ram huai panga te chu bobia panga chuan an be renga Aston Community Church an thlendon chuan lungoi lovin an chia le tong chatin rengin bobia mangin an tong chuak nok noka chuti lai chuan John Coleman le Ron Fozidia aram huai pai heng bo son no chwa tak chu an ron thleng ve boka an pali chuan bobia chu biak in chunga chuan an lu puya pulpit bul chuata an thut puya Ron Fozidia chuan Bobby ron fozidia kania milna shia em atia Bobby chuan en chungin o kala shia che atia ramhoi ho po in ron fozidi chu an lo shave a phatsan tu antia chu vele Bobby chuan phatsan tu ati ve ngala hang bu sa chuan ramhoi ho chu thu pe in tong to su atia ramhoi ho ero chu Bobby akal tangin an la tong zela tong trai pa I thu ngai thla kan mo love min hne chuang lawang min hne mai ni thi tho thawang in vai nin thi ang tin an aw vak vaka heng bo sa chu Bobby po in a hria thei ngei tur ringin a tong trai ta a olal pa tuna hian ni thil ti theina mangin heng ram huai ho no chwa theina hi min pero ole lalpa I suwa mingin a ko chunga tangin lo chuak ro atita a chu vele ram huai ho panga ta chu an tap ta chel chul maya Bobby chu ai ka du lo tina aw vak boka hang ka chon ram huai ho chu bia in a ko chunga khan engzat nge om cheu han soi te u atia ram huai te de pakhat chuan tre chel chungin ai atia hang ka chuan atu ber nge ini tina zota ka sil lawang che I sha chuang lawang ram huai chuan ron tia I suwa mingin ka not chua ka che atu ber nge ini heng ka chuan atile a ram huai chuan rang takin ayen thiam aron tia heng ka chuan ayen thiam a ko chunga hian engza nge om cheu atia ram huai chuan makta duai ti chabin ron changa chu vele avantir ko tris kala chuan ram huai ayen thiam chu angun namin na vak lovin han hol zawa ram huai chuan o som kan ni atia tris kala chuan ama aya na devin a han hol le a nilo panga chi akan ni zok ati ta chul maya ram huai ho an han boi deuh ta kha chuan Bobby chu phi sok ang maya ni a achang le atlu le thlor thina a khor chiam bok thina hang ka chuan tuna a ko chunga tanga chuang ngal turin I suwa mingin thu ka pe ache atia chu vele ayen thiam chuan Bobby chu chwa san ngala vantir ko krenia chuan churam huai chu alo chela helai mun hi chwa san ngalang che atia ayen thiam chuan tho chu oin biakin chu chwa san ngala hoipo hoi kir le to lo ram huai lian le mul thur chuan ayen thiam chu Bobby mang chuan a awzuya phatsan tu ilom man chu ila muang atia heng ka chuan chu ram huai hne na chuan tunge ini atia ram huai chuan engma soilo Bobby mit chu aron sen taruma heng ka te ho chu thinrim ti hriat reng hian a mel kwal vela andia chuan tharau tunge ini a han ti ve a Bobby chu langoi renga a taksa chu in hervial top topa amit chu apong pora a mel te chu a sen duk chur mai boka andia chuan tharau tunge ini min hril turin lali suwa mingin thu ka pe ache atia ram huai chuan chu ming chu soi to su aron tia heng ka chu alo in rola ka soinon fawang chu ming chuan hne to cha ti hria em atia ka du lo ram huai chuan aron tia tunge ini heng ka chuan atia ram huai chuan boina atna huatna chung chu ka minga ni vek atia iswa mingin chuak turin thu ka pe ache heng ka chuan atia Bobby ko chunga tanga chu atum lai chuan Bobby chu atal na samaya an pali chuan an chel hne lo lek ani an pali chuan iswa minga chuak turin thu an perenga ram huai pahni na chuan a han chua san chuan Bobby chu azoi noka chu ram huai hne na chuan angel ta chuan chulai mun chu chua sana lokir to lo turin thu an lo pe ve ngala ram huai pathum na chu ron tong chuak le ngalin Bobby chuan a soi angzel chuan a soi chuak ve ngal zela kei chu min not chuak chai lawang helai hi ka mun hetania rei tak ka om to atia heng ka chuan vin deuh thak hian tunge ini
atia ram hoi chuan doi thiam tam tak atia hengka chuan tuna I chua hune a han ti chuan rang zet hian ka chuak lawang tam tak kan ni tutia chuak mai thei kan ni lo atia hengka chuan do ti soya ni chu ka chiar danin pathum chawin ni to atia ram hoi chuan ama hi chuan ni ma se min tha seng chuang lawang ke ni hi min not chuak ma la khopuya amak ta duai te ran la an tam lutuk mak ta duai tin ram hoi te chu an nui vak vaka an dia chuan ani le heta hian enge in ti a atia ram hoi chuan hi kan khopuya ni hi kan nei to alom kum khwa in kan cheng reng don atia hengka chuan heta hian in thei to lawang tuna hian kan not chuak don che oni atia han tum chin la chong mel fe hian ram hoi chuan lo tia hengka chuan tuna iswa mingin chuak ngal ro han tia ram hoi chu atang tlata bobia chu achel tranga bobia tak sapum chu avial ngola hengka chuan thu apele a doi thiam iswa mingin chuak ngal ro atile a bobia mit chu apong tapura a sen ruma tinrim mel takin hengka le an dia chu amel runa ka chuak lawang kata ani hi atia hengka le an dia John Coleman le rona te chuan ti vak ngaina an sia tak lo awangin an tong trai rual ta chu zet zong ram hoi chuan tor hara ti tak zet ta ngaina a shebeu to lo hlawin a chi aya iswa mingan lama piang chuan a then choka a phule zok china an tong trai zela ram hoi chuan thok har sa ti in aron tre chuaka rafar bal rafar ati ta chula hengka chuan tunge refera chu atia ram hoi chuan refera chu asoi hlei theilo refera chu tunge ni andi chuan bin zet hian alo tia referan rowa rel refera ani refera chu lal ani ram hoi chuan ron tia Coleman a chuan iswa chu lal pa ani ati thunga ram hoi chuan refera chu lal ani Aston lalani Aston a rowa rel atia ron chu aron tong chuak ve a ani po chu kan la hnot chuak ve ang atia engte wal vak ma an ti theilo awang chuan an tong trai rual le ta a ram hoi te chuan sheom an ti in an then ta choka ai an ti chula hengka chuan nang ram hoi doi thiam bol hlo pa rang takin a chung rang khan ron chuak ro atia ram hoi chuan khongai takin min tir ro katina lawang katia ma che ati chula hengka chuan bobia mit taka chuan enin tharau bol hlo iswa mingin chuak ro tuna atia ti chuan she takin kakal don ti chul chungin a chua san ta a bobia chu a tho huaya andi chuan bobia a han tia bobia tak chuan tle man la ka hre thei ani atia hengka chuan chol hlek ri ila kan hnot chuak vek don nia atia bobia chuan fel tak hian ni chu tiang chuan ti ila tha ang atia rona chuan iti tha bobia ati lai chuan an thoma wang chuan meri chu biakina chuan local vea bobia a mu chuan mak ati kher mai a hlaulu tuka a khong lo chau bobia chuan aron mu vele a chunga ram huai chuan azia a thak ve wata a ma a chaw mel taksi kha a da na thaka meri chu ngai mel le it mel takhian hello alo tia chak na sol hlir na khata chu hengka te howinan mu chuan makan ti kher mai ma se ama bobia ne lovin a chunga ram huai na tho vek ti aro an thre chiang hle a meri chu hlawa tol le chungin he pa hi ani min ti thai vak tu kha ti na tap pora chuta ram huai tu za mo tak ina sham le ta hengka chuan tharau ngoi ro atia an han tong trai le ta ka chuan ram huai chuan she omati tak zet ta min kalsan ru ka ati chula asoi hlei theilo ma se lulul choina omzui lui tlata meri chu han in ti huaya iwa han zak theilo pathian mi ka ni hi khatiang tong kha ka ngai thalawang ngoila achung tang khan chuak ngal ro atia bobia chuna ti in avial ngola ngai na hlal a hria tak lo awangin
ram huai chu achuak ta a ram huai dang pakhat la cham bang chu ron tong chuak ve in voina me che pakhat ka hlap hrep chapo za thian han tia kolmen a chuan chu tiang ka ngai thape lo ron chuang ngal ani mai atia ka chuya ka teka ka beng hrep mole ram huai chuan a ron ti le a heng ka chuan thu pe in ngoila chuak ro iswa mingin thu ka pe ache atia ram huai chu phun mol mol le an chelo chungin a chuak ta a Bobby a chu chuata a thu noka a chaw viau na in a mela chuan limna le lomna a hmu theia ankal bota pathian hne na lom thu om ro se a han tia midang te chuan pan hnain an thamuana Mary ero chuan ala pan hnai ngam chi alo Andy chuan Bobby heng tharau swal ho laka fi hli mi du chuan Yesua ina yangai atia Bobby chuan chu mi atan chuan ka in pe renge alo tia chutrang chuan Bobby chu Christian dik tak alo ni ta a mithar thil siam thar alo ni ta ani Christian ani hnuwa atong masak ber chu thian te u he khopui hi boina in akhat ani lo ngai ro enge ka lo ni thina enga tan nge ka lo tho thin kala hrilang cheu ti hi ani ole heti zong hi karon chia le thei chu ni sela bong som palina ron da le thwai ka tumanga minlo ngai thak sak le vek turin karon ngen chewa minlo ngai thak sak tu te in zawai chunga kalom tak zet zeta minlo ser saka minlo laika minlo hype to te pokhan karon ngen pok che un hi e tuna tan chuan in zawai in hun man nuam le vek ule